bu chairman kan leader bu lal do oma MLA headquarters lamatanga kan roi tu local te helam pang long lai sub headquarters lam roi tu te kan lom lu thar te kan unit roi tu local khom te ama sign chi bai kan buk do chewa thu soi bo ha kalin ring che lowa press conference ko turan on tile thut che lai program kha tir khan bintina an plan thile thut tania amaro chu ron lan sim tum kan ni wangin thu soi tu bo ha kalin bo sei lu tuk to lo amaro chu ril rom te kan thailang do zor zora ZPM kanin lom lu ta ZPM hen zia kan nei ni ti ka ta lang chak thina ZPM zia chuan chila kan leader in a sei thin ang khan na tho te na tha te hi kanin zirtir na sa in to del te kanin zirtir na sa chumi tur po chuan kanin lom lu ta ni pon chumi zia chu kan nei tel ze langa in ka suya ten pathian tri na ne na kan kaltel politics a hian pathian hi apolo theini politics a hian pathian nen hian alen theini apen lu theini ti hi talan tum tlat kan ni kan fam kim vek lo ZPM poi kan thaber chuang lo enge niang Kausan tehi kan unit ani an ti tehi tu te party ma phot sapone kan soi ta kong kan in zo hian tunge soi kan in tui hian tunge lo soi ta tia kan in zo po hian chang thei tur soi chuak turi kan om lowa politics a chuan hanin chir the te ola khatiang neu te ola thiam kha chu kan thiam mai ome soi tu rup te po kan thiam mai ome ama ro chu pathian ne na kal tum thlat ta kan be wang hian an ni o me tia an rin thu kha ke mani min chir the na nanon soi chu ka ni ti ka ta lang du tin hei kan leader te pusa pale putu an tia ke ni chunga kha chuan kan lo boi lem lo an chung lam pang hi ange na salatu ka anin be na salatu ka ti tu te chu pon lama tanga lo boi bok khan ni le pudole pusapa anzin duna pusapan ZPM hian polian pui pakhato oma chu pudu polania chu ta chon katel ani ati chungpon asoi chungpon kan oi lo lui lata pudu pusapa tin kanan thedar lui ania chu kan politics kal phung ania amaro chu ZPM ro chuan hanin soifia vak te khatiang han ti vak te kan lo thiam lo te po niang amaro chu kan thia thiam zel a trul ti kha kan soitel du he kan leader hi kan soito ang khan fam kim lo na fel lo na tam tak te chu nei mai thei amaro chu thil kan soidu chu party in somton kan nia ke ni te po athalai de te kan nia in leng te kan nei ve thina amaro chu kalo soi thin chu corruption do turin kalphung thar system tha kalpui turin thalai te be seina ti lotling turin kai chuak ngai te kai chuak tur hian pudu hi ka ring bera chu wang chuan ZPM hen kom don ani ka ti thin ni ZPM hen policy kan neya thil chi sang kan soi thina chu policy mong chuan mihar sa zok te be seina nung nei te chu ho te chu khai chuak kan du chu mi khai chuak tur chuan pudu hi karing to ke tin an lo chang ve thrin ani thil tam tak soi hun to lawa hun arei do to ka ti thui lu tuk lawang ramve in minan suai lu ta MLA te kanan ni ve pathian rem rod na ani ba khi soi thei po ka nei lo ka tin doning ka sika an sha to training ka ring tum ni ka pha ni ka hu phur lu tuk MLA din kha pathian in rem aroda kan tling tol maya thei top kanan chuwa ve chuta chuan kan ve tuala kan ril ru ha tual boka asiom ka ti thi ram suai thiam ayatlin thiam hi
kan nga lu tu ka wang hian heti khop phian ram dang kan lo thin ani he ati te kan an bu chuak non le on zela tuna po kan in thlang le don tling thiam khan on te kol le don tlin thiam enge moten ron tiang ama ro chu ram shroi thiam tur hi kan thana hun ve to ama chuan party shroi tu te mo hi kan lo thlang hau sa to a tun tunga ro chu ke mani kan in thlan ve ngai to ZPM a hian vote kan thlak hian ke mani tan kan chung ko tan kan tu te tan kan tu chuan kal le zel te tan hian vote kan thlak ani ti hi kan ngai to te langai chumi tur po chuan i leitlang pui lunglei mi pui te kan som ve du a mi pui te nat ruala na thei ram shoi tu at big takin ho tu lu ber kan ne angai mi pui te nat ruala na thei kan than chu thiam te po hi ngai ni leitlang pui nat ruala na ve thei MLA kan nei te po hunanga a hun toin ka sia na kan nei chon kan au chuak thin ai zona tang kan lo au chuak kha chu mi po hen min khong ai deuh te bon ka sia helai muna ni kong kum to pa chum thum ka ron kala kong a chelut tuk atakaron tong tu ka nia a siom ka tia tu veina po min ron zo ta ni press conference a tunge au chuak tur ron fit che tunge ron shil chen ti tu ma shil ka ni lo ka ron kala in na rolling ka ron na ve tlat chu wang chon na kan nei chon kan au chuak thina ka au ani enga tinge kan ram soi tu te hian kun na thok tu te kan na rolan au chuak ve lo enga tinge a mi pui te kan na rola a sei na tu ra hian sa thin lo ti hi kan nei tu che na ngai ka sia ram soi tu mi pui te na rola na thei kan nei a hun toin ka sia a kan na rola an na chuan ana ti re dan tu re an ngai tu hal chu chu kang an na tel tlat si ni chumi ti thei tu chuan ke ni hi kan poimo kan tha ti chakangai ZPM hian ram soi na phong han chel ve ta sila dang lam na tam tak kan bu thei ka be sei tlat ani khil te poi kan khil thu ne ati tak chuan ram ta na chatu ani chuan ken pon kan loi ne do to po ni mai thei ma ro chu kan ta na thofek tu ani kan soi do chu kong si rang hian pa khati lo zum mai thei nge pa nge mi ka va soi se na nge mon ne lo win kal kunga chil sa phur thil e kor pai ti khan ti kwal ti thwal ti maya chok ve tak Singapore a hian shoi la machine chu lang ai ring ama rot sikita chuan system tha a kai shoi ni wangin a king ko tu ten lo chana wangin kal kunga khan kong si ra ko asung lo bol ko pai lo machine ro chu angai ring han chung che la da kar khat po tling lo a dang lam fikam khan ni fing khan ti tum ma se a system ina a kal phun ni na kai shoi chata wang khan adang lamang mizo te hi kai shoi nuam kan ni I nuam tak kan ni chu wang chon system tha ne na kai shoi kan ni chuan ZPM ina kan au kal phum thar hi atakam manani chuan kan ram hi thazong ina kalang ti ka be se tlata chu wang chon ZPM a hian phu takin ka umai to bernan hey MNF te Congress te an candidate an chalong khop mai bi thatap tak an on som chuaka amaro chu Congress candidate te phe na hian tu me mani lo ka kan duta lo kan pai thak te khan kutan lo beng don ani tuna sona phong chel tu president ni lo ma sila athu ber so kan fian lo ni politics a kan lut ve a thil tam tak kan ping te lo zau ve to lo tam ve to ta chuan kan fiat chu tu nge thu zo ti chu ta chuan tu nge kut beng ring zo tu nge kut lo beng don tu nge lo ho kut beng tu kha MNF candidate ten chak hop mai ama ro chu soloma son heti khopa leitlang pui ngai sak lo tu ka tinga mani ke chuan
tin kan sei tur ko kana solaya lo thu so pe ka ring do ne anung lam ko kamru late apu mazum da rate kan smuggler ho ten ole sani som ni pathuma hian kan sarkar le theina tur ai hong le ani anga sani som ni le pathum nuwa chuan kan lal le sok to ne tin kut ring takena lo beng do ne chu mi om sia chu an ni hoina sarkar ka phong an chel le an ti chun kan smuggler ho te na ti khopa kan ram suaina anin rom le chu kan tu te kan fa te beng tong hian an ti ka nge min hawn an ti ka nge kan ne na hian ril runa in min chua chalin I hun lai khan nge ti ve mi tiang chu mi huna chuan ta chuan vo thak thei kan ka thak ta lo lom le dang lam na siam thei ka nia dang lam na siam tur khan ka kutti ka ke ka tha hi ka mang thei ta lo lom le ti kan chang palang ti lom khom mai chu wang chuan he LMC in khane kan ta ra poi mo lu tu kum sang ni som ni pathum kum top in khan him kha ani helai tan phei chuan chu wang chuan helai tong hi kan siam re mangaya chu mi siam rem tur chuan ke ni hi kan poi mo ber thei to pi chu ila kal phung thar mi pui sarkar om theinan pathian ne nei lan chungin I pen zel u